chỉ bảy vết ule mà sa in tuna video có còn xem cho tur hi các man mo de ule ka chumi wang chuanin helai alim tele kan thu soite ai rem lo de ule mai thia min lo thia thiam ula soyang khanin thil chiarte han recap te engma ka thiam lova ka ti tran tira min lo thiam thina in chunga ka lo mani nangnin phurna min pe thina nangni le ke ni ti hian kan thok ho ani ti ka hria in chunga liau in zara liau ani kan channel te kal zel ni tuntu ma po hian video zirti nei thattak mai kan thlir ho le don bok ani khovel ram zau zo khan thlir chuam ni fel tak mi rethei te tampui du tu tam takan oma mizoram han thlir la tam takan om boka ke ni ai rethei te noi hnung zo ka hria te ei in tur sil le fen tur pe tam takan om thina ni chu tinga chian na chu ai zol han kalila kut do tam takan lo oma thil zur khongai thak tam takan oma chung tranpui du mi mit nge ya mutur anom nual thina ni mishing ni na dik tak an chung ril nun lai ril hretur chuan an in rin lo lai keima ani laka ain vena an da that lai tak kan ton fu ngai chang om thin chu tiang huna chuan an ni na dik tak le kan chunga an ril put dan dik tak chiang takin kan tha thei thina ni he thon thu kan ngai thak tur hian mishing mi zele nung chang in ang lo tak takata langa kan mishing puite laka ril ru kan put dan atangin kan chung ril nun po thui tak a mu thei ani don man toro hi spain a opilian tak le a che vela restaurant changkang tam tak mai nei tu ani a ma se van dui tlak tak mai in akan sar chuan final stage thleng to in enkol me kani hunrei tak kalta tangin a thinna te thin hle maya ma se mitei mat tak le sungdom boi takani wangin apal dam le mai thina tuna chuan enkol dam mai na to lo thi mai ma ba kani a thi ma thatlem te la nei chu a phu tak ten hring nun nom sa so kan man theinan a nei ro sumte lan tur zom chu nan manatum ta a mirthei tak chena in po nei lo angin ain thuama ama restaurant nge chut lo a ami chorten entin nge lo don son ti hriat atum ta a ma se mi chorlai ngei ten an lo don son dan chuan arel rutina tak zetani rampum huwa pwa restaurant lar tak pakhat chu atlo masabera alu ma chuan an lo hriat chuapala lo wangin a in chei dang lam na chu a en non le veka akan sar chuan ama e cheto boka tun ma a pasa thatak di thin kha tuna chuan a cher to hle a biang po a cher e ma wangin a ki vung to ani ti chuan ama restaurant chunga chuan avalut ve ta ro ya manager chuan alo mu ve le alampan chuan alo kal ta ngala a mela chuan thinrim na mel hlir mu tur oma he chen in ni lo pa hi labo hmal ro ti in anaw te ko tura don montiro chuan in thlachun mel takin manager hne na chuan hunrei tak thil ei to lo wangin aril tram thu le thil ei chia du ani ti an hrila ma se manager ngai dan ni lo na samai don montiro hne na chuan in bol fai phot turin le akor chetak te chu thlak ma sa phot turin a hrila chu tianga in ti fai zo nuwa chuan pon lama tangin an mani dawr tu te thil ei lai thlir tir a phal ve chuang tin an hrila nangni ang bret thei te hi chuan helai a hian engma in ei ve phak lawang ti in a hril chun zomani don mentoro ril ru chu ana hle maya makpo ti hle bok a chan chu he restaurant hlotin nan kum tam tak a hun le tha alu seng to a mi tu po in nuam taka thil anei the tura asia mani chu tiang tur chuan a hnoi thok te po a zirtir thinin an ril ruwa tu sak atum thina an mani tlo tu apiang an hosa emo an rethei emo that taka dong song turin a hril thina ni managerin a shok krep nuwa po na thok tu emo berin an ron chan miel be sein a toy khumuang ria ma se boru ka chetel tel jok asiam ho tu pa safe chu lo chuakin iril tram ni chuan restaurant hnunglama son vakal ro nimin lama kan thil siam kan pai treu mai
chu chui du chuan va eme ro itan chuan idam chung ei tur tui nai beraniang ti in thinrim mel takin don man toro chu asila anu dewa security ka chuan ama restaurant atang chuan hnawtchhuak ta ani to pa chuan oi thilo hial zoka ama cholai ngei mai anuai thokten chutianga alo don sona wangin athin rimin arel rupona hle athin rim zol na chan berchu azir ti ne takha enga man ngai loti ahriatin arel ru na ni adole restaurant chu pak bul loko omani bor tu po an ngain an lun thei hle kong kha chu hongin avalu ve le chuan tirka wetes chuan nakal na tur kong alo dong ngal wata manager he na chuan an hun changkang taka che na in ni lo pakhat lo lu tum thun hril ngala manager po chuan in he dor tang hian kendi takngia po ile pa chuang lawang ti in chu putar chu alo hril ngar bora restaurant nei tu pa mela chuan thinrim na ai ma in mak ti na hmu tur tam zo kani ni atan chuan amak mani azir ti na le thupek te enga man lo ngai lo kha an poi se lo mak ati ni montero chuan manager hne na chuan helai hmuna kal thang takani thule atlak chi ta wanga benglamina thil nei zong an lak sak vek thu hrila restaurant nei to pa hi khongai takin ningko sakro ti in ange nani ani chuan mithila nge yang ti na ngen zui loma ni ma sela manager chuan a bei se lo dan devina lo changa ke hi he restaurant nei to pa hi kani ti in lo changa ni chu pa ho sa tak chen in nei lo anga in chei chap chu athin lungana zual soba an nuai thokten mere theile chen in nei lo te an lo ti thin dan tur ngai tu chuan arel ru akal thui hle maya lo na hial po alo kalani ti chuan hun rei tak chung chu kot thera chuan avei vela akal lakala an nuai thokte engkol dana chuan enge ti dik lo nei ti in arel ru akal thui hle nun rong takin enting nge nuai thokte an ko sak thei ti in zona tam tak ain zota amai ro chu chana tha thei si lo atopa chuan restaurant ma saber le upa ber chuan an tei luta heta chian restaurant hon pira aku dinglam bera mantrin engki marin alo thoka heta chuanin thila danglam to be seitlatani achunga chu mitam takan lo cholme ka chumi te kalpel chuan Rusio manager thunna lampang pan chuan avakalta ane na chuan khongai takin ele in turmin pe theyangem ti in awangen ta top maya Rusio chuan uluk le chi takin alom mela monturo chuan hnawtchhuak dona mo ati man hialani ma se ani me po chuan alo hnawtchhuak zo lova monturo he na chuan kapu apoi ka ti khop mai ma se helai hi ei tura thlona sem na hmuna ni lo min chua san jok ro ani lo chuan security te ka kowanga an pot chu meng che atia montero chuan in changklem chu ni ka du midang point mi wak vai ang mai min hnawtchhuak zela karil tram to tak zetani atia chu tiang mi chu lo mi ni heta chu mi pa ngai le changkang tak chuin alom thil ron 18 nang ang mi rethei kudo kwal veltan engma hmun om lo ti in alo chang ta zeka montero chuan chu tiang chu enting mi ka chungoi soi thei ka pu tun ma chun sumdong ho sa tak kan ni thina ma se van toina wangin ka thil nei zong ka chan vekani iril chu ri la khan patha tak ki ni ti ka ria trampui ngai te trampui zel du tu inun chung ri la khan omani hatia Russia chuan montero chu rompan hnaya zoite in he restaurant lotlin thinan ka thale zung tam takaseng to ke chu om lawila an nei tu pa bihar sa te trampui tlat tum thin mi hi atla che to ang ma se tu na chuan kan sarwangin thi trep to heng zong hi he restaurant hi ka ta vek tur ani hi ka tu soi hing uluk takin lo ngai thlaro restaurant ranga wa kolin
ei tur dir kol to su he restaurant tang hian chhuak nga ro ti im mantiro chu ashila mantiro chu hoi haina sa hle mai mitui nen restaurant chu chu san ta ani aril ru zong le anei zong kuta da ngam amerit berle in nga na berin harin lo takin lo don sana wang chuan aril ru na hle mai chu na chu thinrim nei na thaka chu thinrim na chuan montero chu ati chak zual sawani thil engkim ti chen lo duwa a restaurant dang tlole atumani ma se lo don sandan ain angle vek hian a ringa adang po chu tiang zel chuan an tlot sina arin ange chuan an lo nar zelani ti chuan ala tolo chun restaurant pakhat khopui dai abul vela chuan phul zau tak hring dup le dil moi tak boka amun chu nom em awangin ni pui pon tam hle a restaurant chu angkhat vekani mantoro ril ruwa chuan helaya po hian angai ang bokin lo dong songa musit takan lo hnawtchhuak le ringani benge se rundung ti in kong khalam pang chu wapan phaya chutia wapan lai chuanin security guard chuan kapu khoi angi kaldon ti na lo zota montero chuan arel tram thu le eng mala e lo thu hrilin changklem te vadila security guard chuan manager have phone ngala trongkam chetak le musin na dong turin montero chu lo in real ru chuan alo in buat sailok ngala ni pui theina che ka nem tia trongkam nem takan thria chuan a phu zuka alem chana chu chun zomin aril tram thu le ui chung ang maya mun danga tranga no chuan i zel thu an thrila he thu suilai hian manager hne na chuan a mela chuanin khongoi na thu khongoi na a hmuwa chuan montero hne na chuan dokan all lo ngak lok ro ti in an thrila chumi zuwa chuanin kan rong ko don chine ti in an thrila don montero chuanin ponlama chuan ngak lel tak ma se rin hlel na nen alo ngaka ngak rei ta hle a dakar khatan ngaka rei ti hle a dakar chan ve an ngak le a rei ti le hle a aril ru chuan manager chuan trongkam moi nai tak mangin narnan a mangani ringta a chutia kalsara tumlai tak chu manager chu aron lang ta hlol maya manager chuan somin in chunga dokan ro kom to e ti in an hroi luta dokana chuan ei tur tui hnai chetin reng alo in chopa manager chuan thu tura thrilin montero thil ei lai chuan ama chanchin ti hian an thril ve ta a kaming chu mateo ania heta hian kum khat vel chu kala thok tun ma chuan sumdong lotling ve tak kan thina khako sakpo anum ve pa ngai hle ani ma se ni khat chu car accident ka tok ta hlau maya kan pui nen liam tak kan tuara kan in kol na se sawatan kan thil nei zong kan tira langai ta a zu in ka ching chowa kan nei zong ka in ral veka kan pui po chuan min boral san ta nge ani karil tam em awangin ni khat chu helai hmuna hian kakala ei tur ka dila ani to pa chuan ei tur min pek ba ka na thok turin min chor zuya nun dan pa ngaya kan nun le theina chu ama wangani chu tianga chanchin an soita ka chuan don montero chuan chu pa chu rachhuak le ta a malama lo pui to ani tian rachhuak le a manager chuan atu ka po thil ei tur mai ba ka na thok turin rong kal ro ti in an thrila atu ka lo ni chuan don montero chuan an hoi thok zong ta chu restaurant chuan a ko khoma chena in nei lo anga in thuamin chu restaurant chuan alut le a chu restaurant thok ta chau lo chuan tunge ni ti tu man threlo montero chu chaukalama phein chu ta chuan a in chei dang lam na chu anda bota a thom nongai ha chunga awa chule chuan na thok tu le chuan mak ti takin an lo thlira chena in nei lo mi rethei mi pa ngai lo nian lo ngai kha an pu an ho tu pa beralo ni reng mai don montero chuan a thuthluk na a pawng chuk ta ni
restaurant manager zong zong Matthew ti lo chu ka ban ve ka chu midang khongai na thin lungpo nei lo mi hring ka mo lo chu Matthew noya thokte hi manager ang kai sang ve ka nga ka ro khom tu ran niang chung kwa ka nei lova ani hi ka chung kwa te ani ka ban tak te du sak na ka hlan chu tu na tang chuan midang te khongai na nei to ula an har san na in riat thiam sak to ngei ka be se heti ta ni he thon thu tang hian ke ni point in zina tu tam tak kan nei nge yang kan thil ti su le kan ti dik lo te sian phaturin ala tlai lawania hun man nuam vek ule